Olet tuna chuan class 9 mathematics chapter 2 set kha exercise 2.2 na kan lo en le lokanga chu in le khabu khan page 43 na ani question te lo enila pakhatna chuan in the following state whether a equal to b or not ninia a khian b atlukem equal ni tur khi chuan kan reng tur chu a element so ma kha inang chi tur ani heta hianin a a chuan 1 le 2 nia b a khian engting e om ve kan ti chuan 1 le 2 tho ani a in rem dan khi sang ma se chu wang chuan answer tura chuan a equal to b ani sub number 2 na chuan a equal to b c and e nia heta hian in le tel b c e tho ani chu wang chuan a equal to b tho ani sub number 3 a chuan a equal to 7 14 21 28 tinia hetami elements te ta hian anom ve men te la 7 14 oma 21 he om lo ani mo a oma in ang lo tlat so ba chuan khi chu a not equal to b ti tur ani a in ang lo ani sub number 4 a chuan a equal to 1 3 5 7 9 11 ania b a chuan x is that x is a positive odd integer and x is less than or equal to 11 tina aum ji chu som pakhat thleng positive odd integer som pakhat thleng ania heng te khi eng tinge ni ti kha shaturin ta han tian a thei chon in ziak lang taila mo integer number a positive in tran chu 1 atang ania chu ta chon odd number te vain 1 atang in tran nga 1 3 5 7 9 11 king ho khilo ta ai nang chi ni ai nan chi si wangin khi equal set ani don a equal to b lo ni don ta ni mo ti chuan a next number a kal le taila palina chuan pangana chuan a equal to x such that x is a multiple of 15 som panga mun ti na ni chu mi zo tong chuan som panga mun ti chuan b ve thung chuan som panga ni nga som thum nga li nga ina kal chhota ni b equal to som panga ni nga som thum nga li nga som panga zel mun kha aniem ti khen en taila a khi som panga mun ania b khi som panga mun ani vem ti khi en taila ani lawani chuwang chuan a not equal to b kan tiang question number 2 na lawen taila question number 2 na chuan khoi set te hinge intluk tinia hey sub number 1 na a equal to x is that x is a letter of the what follow tinia a na tluka hi logic taila a equal to f oma over oma l oma o kan jiak non to lawanga f o l w king ho te khi ani ta ni ti chuan b na tluka hi b na tluk chu hemia hian ania chu a letter hi b mi hi chuan a sang sa veka w o l f heng ho hi aloni ta ai nangem kan ti chuan hei a oma khi a element so ma khi ein ang veka ni chuwang chuan a equal to b ani ti chuan sub number 2 na kan enanga sub number 2 na chuan c equal to -5 le +5 ania d equal to x such that x belongs to integers and x square equal to -5 tinia all integers z khi all integers tina nia all integers a chuan in minus number le plus number zong kha hom ve ka chumi a square kha -5 hi om nga em ti khangai to tela d khi ta khianin khami square -5 chuak tur khi om mai lo ani chu wang chuan bom ruak kan dang chu tin chun c mi le d mi hi ain tluk lo mo ain tluk lo wangin ti hi aloni don ta ni kale question number 3 na lo en taila question number 3 na chuan make a correct statement by filling the symbol subset or not a subset in the blank space tinia he tilai hi kan en chuan
sub number 1 na chuan 2 3 7 te ma helama 1 2 3 7 22 helama mi hi ta hian omem ti khi anila a omani chuwa chuan answer a chuan subset hi kan dang avelam pangzo ko mi zel kha ding lama hian om turani ti chuan sub number 2 na chuan a b c d tinia velam mi hi ding lama mem a pom lovani tro chuwa chuan answer tu chu not ti zo khi kan dang not a subset ti chuan sub number 3 na chuan express that x is a rectangle in a plane tinia helama chuan triangle ti ve thung tani rectangle le triangle tinia chuwa chuan ain ang lovani chuwa chuan he hi kan dang not a subset ani ti chuan sub number 4 na chuan express that x is an even natural number even natural number apo even ani chu mo natural number ho kha kan zia kanga ti chuan helama chuan real number te ni real number kan ti agi chuan heng ho zong zong hi atel sa ve kani atel sa ve ka wangin subset ti hi kan da don ani khi question number 3 na chin chu lo ni leta a question number 4 na kan lo en le question number 4 na chuan write whether the following statement are true or false ti ni sub number 1 na x le y oma hetilama z x y oma he hi hetami hi ni lo x y not a subset of z x y khi dikem ateni mo x y hi hei heta x y om tho tro chuwa chuanin a subset turania adik subset ti jok turania chuti lain not a subset ti hi adawain adik lawani dot le chuan ai is a subset of x such that x is a vowel in the English alphabet tinia English alphabet a vowel ho kan je chuan a e i o u khang ho kha he a le I chu vowel ami ni tro chu bang chuan hemi subset hi he a le I hi ani chu bang chuan hi chu adik ani 11 12 13 hetilama hen 11 13 15 hei hi hemi subset hi ni atia a subset ni tur chuan hei hi ta hen om kim tu ne om mi lo 11 oma 13 oma 12 fi om mi lo ni ta hian chuwang chuan khi chu adik lawani a subset ani lawani ti chuan x is a subset of x y z atileta x y z hei tilama hi x omani chu adik ve thung ani le sub number 5 a chuan x is belongs to x y z ti ania khi adik lo thung ani sub number 6 a chuan empty set is a subset of 1 2 ti na ziaka empty set chu hemi subset chu ani don ani tro chuwang chuan adik ani adot le chuan 7 na x is an even natural number less than 5 panga item natural number khami kha subset of natural number which divide 40 atia khi adika hi hasoi fe de hlek tel hi sub number 7 hi adikta engating adik hi concept chen lo takin kan ziak lo kanga even natural number less than 5 nia natural number chu one train chana panga item ma se even number ni chon 2 le 4 ani tani chuan helama hian natural number somli sem thei tu ho kha kan ziak don ani hian kan ziak ang chung ta chu 1 2 4 anenga 5 in a sem theya pariat in a sem theya 10 point in a sem theya 20 in a sem theya 40 in a sem le theita ti chuan king ho khi alo ni don ta ni ti chuan veilam panga khianin set even natural number less than 5 ho kha 2 le 4 ane 2 le 4 chu 40 sem thei tu hawa khian aum telta chuti ri chuan khame wang khan aveilama mi khi adinglama mi
subset alo ni ta chuwang chuan khi adik ani question number 5 na kan lo soenga question number 5 na chuan write down the power set of the following sets te ni a sub number 1 na chuan a equal to a ani elements khi a chaw oma taken power set ani chuan p kan ziak nga bracket chunga a set minga khi kan ziak zel don ani ten power set rang na chuan a subset te kha kan ziak nga ta chuan empty set kha nge na tel zel ani te kha setaila ti chuan kan ziak dan tur chu tiang he lo niang p kan tia hei a set min kan ziak a equal to bracket chunga empty set om phota chuta helai mi a hi kan ziak le ta empty set symbol hi hetia ziak hian emo kan du chuan bracket ruak khian kan ziak thei bok kan du zo kan mang don nia ti chuan sub number 2 na chuan b equal to ab ti nia b equal to ab ni chuan kan zia dan tur chu pb equal to kan tianga empty set omanga a omanga b omanga chumi zo ab hian om le don ani sub number 3 na chuan c equal to 5 10 15 ti nia chung hawa chuan a subset kan zia dan tur chu p c kan tianga power set kan zia don chuan empty set omanga hei omanga hei omanga hei omanga ti chuan hei le hemi in kop chumi hnuwa 5 le 15 in kop chuta 10 le 15 in kop chumi hnuwa a pathumin khitiang hian kan hre tu chu tia lo tam deuh khan hemi te in kop chuta hemi le hemi in kop chuta vai ka tiang khan a in kop chi sang sang khi akim vekin kan ziak zel don ani sub number 4 na chuan d equal to empty tinia empty a chuanin ama chau khan mai mo aba kom lo kha alo ta e na chuan sub number 5 na chuan e equal to -2 0 2 tinia hipo elements pathum omania kan ziak dan tu chu p equal to empty set chuta hi kan langa mal theng kan la chuta kop ni zelin 2 le hi chuta 0 le hi chuta a pathumin kan la ti khan alo chuak le ta ni 6 na chuan f equal to 1 2 3 4 atam te deuh khi uluk deuh kan lang a har chuang lawa pf kan tianga empty set ania amal te in hei kan ziak phei theu photang chumi hnuwa a kopin 1 le 2 1 le 3 1 le 4 mo chuta 2 ne kan tilang 2 le 3 2 le 4 alo ni lenga tro ti chuan dot le chuan 3 le 4 alo ni lenga chumi hnu le chuan a pathumin 1 2 3 mo 1 2 3 kan ti zo chuan 1 2 4 alo ni lenga chuan 1 3 4 a chi sang kha lo ni lenga chuan a dot le chuan 2 3 4 alo om lowa mo ti khan chikim ta vek ta ni chumi hnu a chuan 1 2 3 4 kha alo chuk ta ni kha shataila le sub number 7 na chuan g equal to atia bracket chung hen empty set lema da ni empty set hi etinan amma hian ti hian om mai tur ne ani lo vek chuan ti hian a om tur ania ma se achunga heta bracket chunga hianin ti hian tian kan da ni chuan empty ni chuang mi lo ani ti she tur ni bracket khi ruak top tur ania ma se chumi ni lawa khi tiaga je khi chu empty set ani lo chuwang chuan hei hi empty ni lawani ti she turani chuwa chuan a power set kan je don chuan pg equal to kan te empty kan da phota chumi nu amma hi om non veleng chu she tur ani